Chibai vek ule, in lo dam tha em? Tun tum kan video ah chuan Father's Day kan hman dan kan en ho dawn a, hmuhnawm in lo tih ngei ka beisei. Pawh ni se hei kan pe che. Duati, Nawi, hei hi eng nge? Pizza. Umm, an hre em em. Ka hausa i ti em? Pawisa i duh ve mi? A theih lo, a theih lo. Thla hnih zet ral hnuah ka pawisa chah pawh ka hmang tangkai thei dawn ta e. He pawisa lem hi Amazon lama ka chah niin a lem a ni tho nain hei ka rin ai daih hian a lem zual a, kan pa hian a hriat thiam nghal tho chu ka ring nain pangpar inpek aiah money bouquet hi ka pe thuai dawn a, tunlai chu pawisa inpek hian uar ka ti hle a, IG lama inpekna video te hi ka en nasa in hmuhnawm ka ti thin hle a. Kan pa ka pek ve tur erawh hi chu hei a ropui dawn lo khawp mai a, amaherawh chu pangpar lam pawh hi lawm lem lo bawk a, tihianin insenso te pawh tlem deuh zawk dawn a, enai hian a lawm bawk nen inkhual te lem nan leh number a zir nan te kan la hmang tangkai chhunzawm zel thei tur a ngai ang aw. Vawiin chu ka u hian inai hi rawn hruai tum a, tihian an insiam tan ta mawp mawp a. Nawi awm loh hi chuanin in hi rehin khua te pawh hi har thin hle a, amaherawh chu keimahni ai mah a kuah tam thei tu a nupui kiang a awm hi nuam a tiin a thlahlel ve thin hle a, chuvang chuan a nupui hman lai na nana chuan tiin zan hnih vel riak turin kan chhuah tir ve leh ta rawi dawn a nih hi. Awle hei ka u hianin second hand dawng thar a, second hand tha deuh deuh mai branded te hi tam em em a, tiang ho bik hi kan hak tur kan lak a nia. Tha hlawm em em a, puan hi de nuam bawk se a thar tha hlawm thei tawp a, chuvang chuanin nakinah page te kan han siam ang a, henan hi a special na em em chu mawng lem te pawh hi a awm thin ni maw, mak deuh mai chu hei mak deuh mai chu hei hi maw mipa mawng lem a ni tlat mai a eng nge awmzia hi ka hrethiam lo a hei hetah te hian ah. Eng emaw dahna tur kha a awm ta mak tawp a, hei kan pa hianin a hak duh kan ring a, ani nileng a thu thin a nih vang hian a mawng hi a thin dawn lutuk a, mawng mawng kham deuh hian a rawn haw thin a chuvang chuan ti hian hei office a hak tur ang chi thleng khan a awm a ni maw kan dai tawp hei. Nawite thla pahin lunch kan ei nghal dawn a, kan thil eina hmun hi bazar pui niin Burma lam thil hi tui thei tawp a, a tui piah lamah hian a man hi a tlawm hlawm hle bawk a. Keimah bik hi chuan ka pan thin chhan ber pakhat chu anmahni chhum tui tak vang hi niin he thil zet hi chu anmahni siam tluka tui tih tui tih hi ka la neih loh vang hian a mami ka ei chak apiang hianin ka pan thin a. Thil dang an siam pawh hi hei a tui hlawm bawk aniang pan tuhin tam cher cher thin hle a, an hnathawk te pawh an buai thin khawp mai. Vawiin chu Sunday chawhma tal inkhawm kan han tum ve leh dawn a, video te ka siam dawn si a tiin hei ka thawmhnaw mawi ber nen hianin rawn lan parh ve hle ka tum a, amaherawh chu hei ka puan bih tur tawi deuh bawk nen ka Sunday tawp lah hi tawi leh tho bawk sia tihian ka dul hi lang deuh reng mai a, han inpawh deuh sek kha ka peih lo vangin tihianin thawmhnaw dang ka ha leh tawp mai dawn a nih hi. Oi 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 a pa thek thek a nia. Oi oi. Dawng tha khawp mai. A lem a ni chiang lutuk a. Kan ngai aw. A tak takin hei ka present tak tak tur chu chu nia maw. Perfume a nawng lawk Ka chuk chu tha. pawh bang dai dep ang a. Kan pa hianin perfume a mamawh lutuk a hei. An in kap chin te. Kap tawp che nia. Tunah kan pa hi ka kap chin dawn. Kan pa hi perfume a mamawh lutuk a chu Kan kap chin. Ai a mu che lo tak tak takin maw. Hei kum thum kum thum ka lo innei ve ta kum thum lai mai pa tha tak mai a ni thei hi ka lawm em em mai a chuvang chuan theihtawp chhuah hianin hna te hi thawk thin a kan pa hianin a lawmawm ka ti em em a chuvang chuan hei keimahni kan tana hna nasa taka thawk thin te hi kan lawm em em a a lawmna tan han sawi vak tur hi ka hre lo a amaherawhchu ka rilru ah hi chuan a tam tawp a ka sawi vak chuanin a buai leh nuai dawn a chuvang chuanin Ih vawiin Father's Day hianin Father's Day tih te hi hre hrim hrim em? Hre nang. Father's Day hian ih kan pa kan pa hnenah hian lawmthu kan sawi ang a, chuan eng nge niang thil pek ho te kan pe ve dawn a ni. Umm hei chhungkaw tan hian hna hi thawk nasa ve thin em em a, theihtawp hi chhuah ve thin a, hei vang hianin thawmhnaw te hi tun hma kha chuan thawmhnaw te pawh hi hei a nei nalh ve thin lutuk a, a ha nalh ve thin lutuk a amaherawhchu Tia kan han inneih tak hnu, fate kan han neih chhoh tak hnu hianin thawmhnaw ama hak tur te hi lei mang tawh lo va, thawmhnaw chhe deuh deuh hei mahni phei chu ka pawh ṭeh sak a hei vel hi ni ta kekawr ṭha lutuk ang te hi nei vak lo a, chuvang chuanin ih vawiin chu a duh emaw duh lo emaw kan pe ve hrim hrim dawn a. Ka sawi kim lo ka intih vangin ka sawi duh zual hi kan voice over leh hrim hrim mai ang a, hei kan pa hian ama tan hi chuan pawisa te hi hmang khat hle a, chhungkua in mamawh neuh neuh kan ngah ve tawh thin zia te hria in thawmhnaw lam phei hi chu a inlei ngai ta meuh lo a, hetiang a inren ve tak a nih rual hian a nupui fanau ten kan mamawh leh kan aw zawngah hi chuan ui hi nei ngai hauh lo thung a, thu a sawi chhuak vak mi hi ni lo nain chhungkua min hmangaih a, min ngaihtuah zia te hi a che ziah hian kan hmu ve fo thin a. Hei hi hlu ka tiin ka khawngaih ve thin hle bawk a. Fanau ten kan thlak hlel em em, a uapna hnuai a awm a, thlamuang taka ni kan chhiar liam thin te hi a nuam ka tiin pa tha nih te hi a tling ka ti ve thin hle a. Kum dangah Father's Day ah hian thil pek ka la pe ngai lo a, chuvang chuan tun tum chu thil hlu leh ropui tak a ni lem lo nain a mamawh tak thil pek kan han tum ve hrim hrim dawn a nih hi. Pawh nise hei kan pe che. An en chin la i duh zawng a ni em? A va tha ve a. I duh loh chuanin a thleng leh thei maw? Oh very good very good. Tha thi. A nalh e maw? Tha e maw? A zip a ram hi tangkai maw? Tawk vel chiah dawn ni hi. Va lei thiam ve a. Thank you, thank you. Tuna i hak lai ang chiah chiah hi ni hi. Rawng dang. Hei hi duh lutuk a chuvang chuanin hian. Rim ngar ngar em mai tawh. A ngun lutuk a hei hei tiang te hi amaherawh chu tha phian a rin a hian a quality hi tihianin a hak ngun ngaihtuah hi chuan a la tha rei reuh tawp a maw chuvang chuanin colour dang hi kan han tihsak ve leh a nih hi. Nge i duh zawng a ni em? A dangin a thleng thei nia aw i duh chuan. Aw tha lutuk tha lutuk te. Thank you lutuk. That that khat lampang zut ti suh. Ti chhin teh. Ka lawm e. Chuan inngaihzawng lai sawi thin ang kha. Ka nawt vek aw. Ha va nawt phawt la. Love you. A rin ngan zara hei. A tlawm za za leh ti vel niang. Pawisa lem cheng za in leh maw. Maw? Pawisa lem cheng za in maw. Aw a tam lutuk. A chho daih khi ta. Sihal kan hmuh khi ta chho daih. Che leh leh chung tlem a chho daih ta. Nawi. Mama kha lo ngai tawh em? Mama kha lo ngai tawh em? Engei nei han han show lawk teh. Engei nei le. Engei nei le han show lawk teh le. Enge nei an show lawk teh le. Hi tara. Ngah tara. Ngah. Hmm. Nui sawk sawk a, lan phei tlat ang Ka hre thei. Man lian tha hum hum. Nge hei kan pa in tlai lamah khan a rawn lei a lian tha kan ti khawp mai a amaherawh chu hei hemi bulah hi chuan maw chi ka ve rat mai a ni eh hemi ah hianin pathum kan phawi tawh a a lian tha leh tha lo hi chu lo inthlau hem hem dawn khawp mai hei khawmtui bawk sia maw hei hei inthlau lutuk inthlau lutuk. Hem hem mai na. A naute ni tawp mai hei. Lo it ve lutuk. Dawt te apple ei duh em? Apple ei rawh apple aw. Ka pi hei.